Awle, kan Lalpa Isua Krista hmingin Australia rama awm Adelaide khawpuia Kristian ringtu kohhran ho zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. In zahin Happy Sabbath chawlhni chibai ka buk bawk cheu a ni. Awle, vawinia hian Pathian thuchah sawi turin min rawn sawm a, ka lawm em em a. Tichuanin vawinia hianin enge ka sawi ang aw ka tia vawikhat mah la inhmu ngai lo te, kan thlarau lam dinhmun te kan inhriat sak loh avangin enge kan mamawh ang aw tiin Pathian hnenah ka tawngtai a. Tichuan vawinia hian he thu hi ka rilruah a rawn lang a, chu chu vawinia Pathian khawngaihna rinchhanin Kohhran hote tan ka rawn puang chhuak dawn a ni. Awle, Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Chanchin tha Mathaia bung 25, chang khat atanga chang 13 i lo chhiar ang. Chu veleh chuan nula thianghlim ho chu an tho vek a, an khawnvar te chu an buatsaih a. Tin, a a te chuan a finga te hnenah, In khawnvar tui kha mi pe ve rawh u. Kan khawnvar te a thi dawn e, an ti a. Nimahsela, a finga te chuan, Keini leh nangni tan a deih lo vang e, a zuartute hnenah kal ula, lei ve zawk rawh u, tiin a chhang a. Tin, lei tura an kal bo hlan chuan mo neitu chu a lo thleng ta a, tichuan a peih te chu amah nen lawi chaw eiin an lut a, tin kawng chu an khar ta a. Chumi hnuah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, min hawn sak rawh, an ti a, ani erawh chuan, Ti tak meuhin, ti tak meuhin ka hrilh a che u, ka hre lo cheu a ni, a ti a, a chhang a. Chutichuan ngaihven ula, A ni leh a hun chu inhre si lo va, Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te, kan za tan mal a lo sawm tawh sa chu a tharin mal min sawmsak nawn leh rawh se. Awle vawinia hian kan thuchah thupui atan chuan Lal Isua Krista hmuaktu chi hnih te tih a ni dawn a ni. He Lal Isua Kristana tehkhin thu a sawi nula thianghlim sawm chungchang tehkhin thu a sawi hian min zirtir a tum ber chu Lal Isua Krista lo kal leh hunah hian amah lo nghaktu leh lo hmuaktute zingah hian mi chi hnih kan awm dawn a ni tih chiang takin Lal Isua'n a sawi a, chu chu he tehkhin tuina min zirtir a tum ber a ni. Ringtu inti zawng zawng ten Lal Isua Krista lo kal leh hi kan hmuak vek a, kan lo nghak vek a ni. Tichuan, a lo kal leh hun tur a lo thlen hunah chuan khawvela Isua Krista lo kal lehna lo hmuaktu te hi hetia kan in en mai chuan kan in ang put putin a lang nan Krista lo kal lehna darkarah Heng Isua Krista lo hmuaktu te hi kan in ang dawn lo. Mi chi hnih kan awm dawn a ni tih chiang takin min zirtir, min hrilh a ni a. Pawimawh khawp mai a tih tak zetin lo ngaithla turin kan sawm duh cheu a ni. Awle Isua Krista lo kal leh dan tur hi a hmasain han sawi ila. Tirhkoh Paula chuan Krista lo kal lehna chungchang heti hian min lo zirtir a. Thawnkhat Thesalonika bungli chang 60 70 ah Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen, van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasang a. Chu mi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang, chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm ang tiin Tirhkoh Paula'n Lal Isua Krista lo kal lehna chungchang heti hian min lo zirtir a ni. Vantirhkoh chungnung ber aw a lo ri ang a, Pathian tawtawrawt ri a rawn ri chhuak ang a, van atangin vantirhkoh chhiar sen loh van sipai rual nen Lal Isua Krista chu ropui rapthlakin a lo kal dawn a ni tih chiang takin min hrilh a ni. Tichuan, Lal Isua Krista chuan amah ringtu lo muhil tawh te chu Harh rawh u, harh rawh u tiin a rawn au ang a. Tichuan, an thihna hmun atang theuhin Krista ringa thi te chu Lalpan a rawn kai tho dawn a ni chu. A van ropui dawn em, Lalpa chu fakin awm rawh se. a rawn kai tho vang a, chutichuan chu Krista thi tawhte chu an lo thawh leh hunah an taksa an thih laia an put ang ni tawh lovin taksa tharin tih danglam taksa nen an lo tho chhuak ang a. Tichuan, nungdam kan la awm dawn a, chung nungdamte chu mitkhap kar leka rangah hian kan taksa chu Lal Isua Kristan min rawn ti danglam ang a, tichuan nungdam tih danglamte nen mitthi rawn tho leh taksa tih danglamte nen chuan Krista hnenah van chhum chungah chuan lak chhovin kan awm dawn a ni. Tichuan Lalpa inah kum khuain kan awm tawh dawn a ni tih Tirhkoh Paula'n min lo zirtir a ni. A van thlamuan tlakin a va han nghahhlelh awm tak em! He hun lo thleng tur hi unau duh tak ropui dawn lutuk a ni. Tichuan, Mathai bung 24 chang 30 31 ah, Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang a ti. Isua Krista'n ama lo kal dan tur amah ngeiin chiang takin min lo hrilh a. Chu mi ni ah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chu mi hunah chuan leia chitinin an awm te an inchum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna ropui nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, a van tirhkoh te chu tawtawrawri nasa tak nen a tir chhuak ang a, anni chuan thlan te chu kawl killi ata van tawp atanga tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang a ti. He Isua Krista lo kal lehna ni hi a ropui dawn lutuk a. Mi zawng zawngin kan hmu dawn a ni. Mi tinrengin an hmu dawn a ni, he Isua lo kal lehna ni hi. Mi tam takin a rukin a rawn kal dawn a, a ruk a ralin mi thianghlimte a rawn lawr zeuh zeuh dawn tiin an zirtir thin a. Mahse unau duh tak chutiang chu Bible zirtirna a ni lo. A lo kal lehna ni ah chuan Vanah te khian mihring fapa chhinchhiahna a lo lang dawn. Chumi hunah chuan leia chi tinin an awm te an chum ang a ti. A van ropui dawnin mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen ama ropuina inthuamin a pa ropuina nen vantirh koh thianghlim te ropuina nen van chhum zing atang khian ropui takin a lo kal dawn a ni tih Lal Isua'n min hrilh a ni. Tichuan, a vantirhkohte chu an tir chhuak ang a, kawl kil liata van tawp atanga tawp lehlam thlengin a thlante chu a lawr khawm ang a. Tichuan, Lal Isua Krista hovin vanah khian chhum tawlai lir chuangin a thianghlim, a thianghlim, thianghlim tiin van chhum zingah te khian kan chho dawn, kan kal, kan inzui chho nguai nguai dawn a ni tih kha Bible-in chiang takin min hrilh a. Chu hun chu vawinia hian a nghahhlelh awm em em mai a, kan hma lawkah hian chu hun ropui tak mai chu kan hma bak a ni. Mo neitu chu lo kal dawn ta. Hun tam kan nei tawh lo. Isua Krista lo kal lehna hnai ta. Vawinia hian a hmuaktu te kan ni a, kan inpei em tih hi in enfiah a van pawimawh tehlul em. Awle, Isua Krista lo kal lehna kan hma lawka lo thleng turah hian Eng angin nge kan lo hmuah dawn tih hi vawiin in enfiah a pawimawh. Tuna Lal Isua Krista tehkhin thu nula thianghlim sawm chungchang a sawi a khan Lal Isua lo kal leh hunah hian vawiin Isua Krista lo hmuak tu te hi mi eng ang nge kan nih dawn? Engtin nge Krista chu kan lo hmuah dawn tih kha kan in enfiahna atana he tehkhin thu hi Bible in Lal Isuan chiang takin min lo pe a nih chu. He nula thianghlim sawm te hi an in ang thui khawp mai a, mo hmuak turin an chhuak vek an lo kal ve vek a ni maw? Tichuan an za in nula thianghlim an ni vek bawk. Tin an za in khawn var an keng vek bawk a, tichuan mo neitu chu an hmuak theuh bawk a, tichuan an za in an lo muhil theuh bawk a, tin mo neitu a lo thlen chuan an za in an tho harh leh theuh bawk a. Chu an la in ang zel a nih chu. Mahse, mo neitu a lo kal dawn tak takah chuan an danglam ta tlat mai. Enge an danglamna chu? A fing leh a an awm tlat. Khawnvar tui nei leh nei lo an awm tlat mai a ni. Khawnvar chu an nei theuh mahse a tui nei leh nei lo, a tui ken belhna chang hria leh hre lo kha an awm ta tlat mai a ni. Chu chuan enge min zirtir a tum kan tih chuan mo neitu Isua Krista kan lo hmuak theuh tunah hian hetia kan in en mai chuan kan in ang put put a ni. Biakinn pakhatah kan inkhawm theuh te chuan Bible kan keng a kan chhiar thin theuh a, kan tawngtai ve theuh a, thil pek te kan pe ve theuh a, kohhran thil tih leh kohhran activity chi hrang hrangah kan tel ve vek. Hetia kan in en chuan kan za hian vana lawr tur Lal Isua hnena vana a hruai tur ang mai hian kan in ang put put mai ni. Danglamna em em kan nei lo hetia kan inthlir mai chuan. Mahse vawiinnia danglamna em em anga awm si lo, danglamna em em nei anga lang si lo hian Lal Isua Krista mo neitu a lo kal darkarah tak tak chuan kan inang dawn lo tih hi chiang takin min zirtir a ni. Unau duh tak vawiinniah hian he Krista lo kal lehna kan hmuahnaah hian engtiangin nge kan lo awm dawn? He nula thianghlim khawnvar tui keng leh keng lo an awm a, khawnvar tui nei leh nei lo an awm a, nula fing leh nula a an awm. Chutiang chiah chuan Isua lo kal lehna kan hmuahna ah hian khawnvar tui nei nula fing angin nge Isua kan lo hmuah dawn a, khawnvar tui nei lo nula a te angin. Vawinia hian chu chu kan enfiah ngai em em a ni. Awle, khawnvar tui nei chuan enge entir a, khawnvar tui nei lo chuan enge entir tih kha kan han zir dawn a ni. Chuta tang chuan Isua Krista hmuaktu kan inti a, khawnvar tui nei a tih te chu tute nge an nih tih kan zu hriat chian chuan, aw kei hi khawnvar tui nei ka ni em, ni lovem tih kha kan inhmufiah thei dawn. Khawnvar tui nei lo a tih te hi tute nge a nih tih kan zu hriat chian chuan, Aw, kei hi khawnvar tui ka lo nei lo reng a ni maw tih kha kan inhmufiah thiam dawn a. Chuvang chuan vawinia hian he tehkhin thu mang hian chiang takin Lal Isua Krista hian amah kan hmuah dan tura kan awm dan tur leh kan nun dan tur min lo zirtir hi chiang takin kan chiang takin kan zir chhuah a ngai a ni. Pawimawh khawp mai. Awle khawnvar tui nei chu enge? Khawnvar hian a lo entir chu Pathian thu a ni maw? Bible hi a ni. Mahse chu khawnvar tui chu a khawnvar chu nei mahse a tui hian enge entir tih chuan thlarau thianghlim a lo entir a ni. He khawnvar hriak hian, khawnvar tui hian. Chumi awmzia chu Bible keng ve, Kohhrana inhmang ve tho maw? Kohhran activity chi hrang hrang a tel ve. Mahse thlarau thianghlim nei miah lo. Lal Isua Krista nena inlei chinna, Lal Isua Krista nena inkung kaihna leh inlei chinna lo nei reng reng lo. Hetia en chuan Pathian mi ni awm tak a lang, piangthar tha tak ni awm tak a lang, vana a hruai turte zinga tel ve a mawi ni awm tak, mahse thlarau thianghlim nei hauh si lo, kan lo ni palh ang tih hi a van hlauhawm em? Unau duh tak in enfiah ang. Tunah Isua Krista i hmuak, kei pawn ka hmuak a ni. Nula fing ang hian kan awm lovang a, nula a khawnvar tui nei lo ang hian thlarau thianghlim nena inlaichinna, Amah nena inkungkaihna, Isua Krista nena inbiak pawhna, in in fellowship-na tak tak nei si lo hian mo hmuaktu, mo neitu hmuaktu ka zingah khan mi a ang mai khan kan lo awm veng tih a lo awm em em a ni. Unau duh tak in enfiah ang u. Tichuan khawnvar tui nei chuan enge lo entir kan tih chuan Thlarau Thianghlim neitu Bible Pathian thu chauh ni lovin a tinungtu A ti eng tu Thlarau Thianghlim nei kha entir a ni. Chu chu vawinia hianin ringtu ten Lal Isua Krista kan lo hmuahna ah hian Thlarau Thianghlim kaihhruai zelna dawngtu kan nih a pawimawh a. Thlarau Thianghlim nena nitin kan inbiak pawh a, chu khawnvar tui keimahni atanga Thlarau eng chhuak, keimahni atanga Thlarau eng chhuak a chu unau duh tak kan neih a ngai ni. Chutiang kan neih chuan Lal Isua mo neitu lo kal hunah khan lawi chaw eia a hruai luh te zingah kan tel thei dawn. Mahse Thlarau Thianghlim kan nei lova khawnvar tui kan lo nei lo a nih chuan nangni ka hre ngai lo che u, ka hnena ta min kal bo san ro a tih te zingah khan kan tel palh a hlauhawm em em a ni. Unau duh tak, vawinia hian inenfiah a pawimawh tak zet a ni. Awle, chu chu entirna pakhat ni sela, a entirna pakhat leh ah chuan khawnvar tui nei kan tih chu Pathian tuhria zawm hi a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Pathian tuhria zawm hi a ni. Chu chu khawi ange kan hmuh tih chuan Mathai bung sarih chang 24 ah khan chuti chuan mitin heng ka thu hria zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen chuan tehkhin tur a ni a ti. Helai nula thianghlim sawmah hian an danglamna tak tak chu a fing leh a a an awm kha a ni. Mi fing a tih chu tu nge, mi a tih chu tu nge? Lal Isuan chiang takin min hrilh kha maw? Heng ka thu hria zawm apiang chu mi fing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni a ti. Pathian thu hria mai ni lo, a taka zawm, a taka nunpui, chu Pathian thu kan zawm dawn avanga channa leh tawrhna leh harsatna a lo thleng dawn nih pawha ka nih nih ka niang ka thih chilh mai ang tia a taka zawmtu kha chu chu mi fing chu ni ta a ni. Chu mi fing chu he nula thianghlim mi fing khawnvar tui nei te kha a lo entir a. Vawinia hian Pathian thu tak chu i hria maw? Pathian chawlhni dik pawh i hria. Tichuan Pathian thu a nih dan tur ang tak pawh i hre fiah vek tawh. Thu tak hriatna famkim pawh i chang tawh. Mahse i zawm ngam lova, i nun chhuahpui ngam lova, ke i penpui ngam lo a nih chuan chu chu thu hria a zawm lo a nia. Pathian ngaihah chuan mi a a ni. Mi fing a tih chu Pathian thu chu thu chu hria zawm. Chu chu mi fing lungpui chunga in satu a ni. Unau duh tak, nang te in enfiah rawh le, kei pawh ka in enfiah ngai. Mi fing a tih te zingah kan tel dawn em? Lungpui chunga in sa a tih te zingah kan tel dawn em? Pathian thu hria zawm tu te chauh hi Lalpan mi fing a tih te chu a ni a. He nula thianghlim sawm zinga a fing panga te pawh hi Pathian tu hria zawmtu te an ni dawn. Lal Isua Krista lo kal huna vana a hruai chho va, lawi chaw ei tura a hruai chhoh tura te chu Pathian tu hria zawmtu te chauh an ni dawn. Hre ve mai mai zawm chuang si lo te hian van an kai dawn lo. Ruai Beram no nupui neihna ruai an kil dawn lo. Beram no nupui neihna ruai kiltu turte chu Pathian tu hria zawma nunpuia a taka rah chhuak thin te hi an ni dawn tih Pathian tuin chiang takin min hrilh a ni chu unau duh tak a pawimawh a ni. Tichuan, mi a tih te chu tute nge? Mathai bung sarih chang 26 ah, Tin, mi tin heng ka thu hria zawm lo apiang chu mi a tiau vut chung maia in satu nen tehkhin a ni ti. Kha nula thianghlim a a panga te khan a lo entir chu Pathian thu hria zawm chuang si lo te hi a ni. Vawinia Pathian tu chu i hre teuh va, i zawm chuan si lo chuan he nula a zingah hian i tel dawn. Lal Isua Kristan Krista lo kal hunah lo hmuak ve ngei mah la. Vawinia a thu i hriat ang ang kha thu awih tak leh ti nuam taka i zawm chuan si lo va. Pathian thu tak i hriat te chu i nun chhuah pui chuang si lova, hriatna ram ringawt mai i lo duh tawk a, a taka nun chhuahna, a taka zawmna a tel chuan si loh chuan nula aa zingah i tel dawn a, nangni ka hre ngai lo che u a tih te zingah khan unau duh tak i la tel thei a ni. Chuvangin vawinia hian in enfiah a pawimawh hle mai. Pathian thuhria zawmtu te chu mi ham tha an ni a ti. Jakoba chuan thu ngaithlatu mai ni lovin zawmtute lo ni zawk ro a ti. Thu hriat ringawt hi Pathian a duh dan a ni lova, hriatna atanga zawmna hi Lalpa duh dan chu a ni. A, a thu kan hria kan zawm chiah khan amah kan ring tih kha chiang takin kan thu zawmna khan a tarlang a ni. Pathian ring inti si a thu kan zawm chuan si lo chuan chu rinna chu thi a ni, ramhuaite rinna pawh tluk lo a ni. Chuvang chuan vawinia hian unau duh tak Pathian kan ring a ni tih kan hriat tirna leh kan lan chhuah tirna chu kan rin Pathianin a sawi ang zela kan tihna khan a ni zawk. Pathian thu chu hre teuh mah ila vawinia kan zawm chuan si loh chuan kan ring tak tak lo tihna a lo ni reng mai. Unau duh tak chuvang chuan Lal Isua Krista lo kal hunah hian maw la vana a hruai tur leh chatuana van khawpuia a hruai a, Beram no nupui neihna ruai a kilpui tur te chu nula thianghlim mi fing a thu hria a zawm thlarau thianghlim kaihhruai ang zela nungtute chauh hi vanram an kai dawn. Pathian tu chu hre reng si a, zawm chuang si lo, mi a pianpui hmai ngun taka darthlang a in en a, kal bo va theihnghilh ngheh nghal mah ang mai kan ni a. Kan zawm chuan si loh chuan nula a ka pu ka pu kawng min hawn rawh a tih hunah nangni ka hre ngai lo che u, ka hnen ata kal bo ro a tih te zingah hian kan la tel dawn a ni. Vawinia unau duh tak chutiang zing kan tel loh nan Pathianin vawinia hian hun tha min pe a, a thu kan hriat te hi a taka zawm turin, a dan leh a thupek te hi tih nuam taka zawm turin Lalpan min duh a nih chu. Kan Pathian chu fakin awm rawh se. Unau duh tak. Thufing bungkhat chang sarihah chuan Lalpa tih hi finna bul a ni a, nimahsela mi ate chuan finna leh zirtirna chu an hmusit thin a ti. Lalpan mi fing a tih te chu Lalpa ṭihtu te hi an ni. Hallelujah! Lalpa ṭihtu te chu Lalpan mi fing a ti a. Chung mite chu nula thianghlim, fing, Pathian tuhria a zawm, Thlarau Thianghlim hruai ang zel nung te kha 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 an ni dawn a nih chu. A pawimawh khawp mai. Efesi bunga chang sawp panga sawm pasarihah, Chuvangin mi fing lo te anga awm lovin mi fing te anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Ni te that loh avangin remchanna lei zel rawh u. Chu mi avang chuan a duh suh ula, Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u a ti. Vawiin unau duh tak, Tirhkoh Paula chuan mi fing lo te, mi fing lo te angin awm suh u, mi fing te angin awm zawk rawh u. Mi fing te anga awm dan chu eng maw? Lalpa tia a thupek zawm hi a ni. Tichuan, ni te a that loh avangin remchanna lei zel rawh u a ti. Ni a tha lo, hun a tha tawh lo, kan khawvel hun a chhe tawh lutuk. Buaina leh manganna hlirin khawvel a khat tawh. Thihna leh lungngaihna ten thla an zar. Indona leh ṭam leh thlipui, ruahpui tui lian lir nghing, chhiatna hri leng chi hrang hrangin khawvel hi min ti chhe mek a ni. Ni a tha tawh lo hle mai. Unau duh tak chutiang a nih avang chuan remchanna lei zel rawh u. Hun tha kan neih hi nakin nakinah dah lovin tun hun zel tun hun zelah hian Lalpa thupek leh a a thusawi apiang te hi ti nuam takin i zawm ang u. Chu chu mi fing te chu a ni. Chutiang mite chu Lalpan vana a hruai tur Beram no nupui neihna ruai kil tura a hruai luh tur te chu an ni dawn a nih chu. Hallelujah! A van nuam dawn em! A van chak awm tak em! Chu mi avang chuan a duh suh ula, Pathian duh zawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u. Lalpa duh zawng chu eng nge? A thu zawm kha a ni. Chuvangin mi a a tih te chu thu hria a zawm si lo. Mi fing a tih te chu a thu hria zawm thintu khang mite kha an ni dawn tih Pathianin min hrilh a ni. Mathai bu 13 chang 20 li pasarih li riatah tin vanram chu lenkhang tuifinriat a den a chihtin reng fun khawmna ang chu a ni leh pek a, chu chu a khah ve leh a kamah an hnuk chhuak a, tin an thu a, a tha zawng chu bawmah an la khawm a, a chhia erawh chu an paih a, khawvel tawp hunah chuan chutiang bawkin a awm ang. Vantirhkoh te chu an lo chhuak ang a, mi fel zing ata misual te chu an hlir ang a. Misual te chu boralna ah mei leh kata kang dil ah kan ral turin Lalpan a paih dawn. Mi fing sangha tha, Pathian thuhria zawmtute chauh chu Lalpan nga bawmah a khung dawn, vanramah a hruai dawn tihna a ni maw? Unau duh tak vawinia hian he lenkhang te khin tun enge min zirtir? Lenkhang hian Pathian khawngaihna a lo entir a, chumi Pathian khawngaihna ah chuan mi chin tin reng mai kan leng vek. Lenkhang ah chuan min a lenkhang a zar a, chu lenkhang ah chuan sangha tin reng, Sangha tha pawh tha lo pawh cheng kawl chak ai ei thiang lo chi hrang hrang pawh awk khawm vek a ni. Mahse chu chu a hnuk chhuak a, a za vaiin sangha bawmah a khung lo va, a chhia zawng chu a hlir a, a paih a, a tha zawng chu ngha bawmah a khung ta. Chutiang bawk chuan khawvel tawpah a lo thleng dawn a ti Isuan. Tunah hian Pathian chuan khawvelah lenkhang a zar a, Chu lenkhang khawngaihna chhungah chuan mi zawng zawng min awk vek. Mahse, mi zawng zawng vanram kan kai dawn lo. Tute nge kai tura tute nge hnawl tur kan tih chuan lenkhang chhunga awk zawng zawng kha a pawt chhuak anga, a hnuk chhuak anga, sangha chhia a thu ri a zawm si lo leh awi duh si lo te chu Lalpan a hlir anga a la khawm anga, a paih anga hrem hmunah a ti boral dawn. Sangha tha, a thu ria zawmtu, amah ṭihtu, mi fing a tih te chauh kha a a la khawm anga vanramah a hruai dawn a ni. Chuvangin unau duh tak vawinia hian Lal Isua Krista lo kal leh dawn, mi thianghlim te lawr turin lo kal leh dawn. Kan hma lawkah hian chu chu lo thleng tawh dawn a ni. A hla tawh vak dawn lo a ni. Unau duh tak, hun tha kan nei tam tawh lovang. Chuvangin chutiang a nih avang chuan i Lal Isua Krista hmuaktu mi chi hnih zingah khan mi fing zingah ngei tel dawn, mi a zingah. Thuhria a zawm zingah ngei tel dawn, hre reng sia zawm duh si lo zingah. Pathian thuhria zawm i nih chuan mi fing i ni a, chu chu Lalpan vanramah a ruai dawn a, thu hre reng sia awi duh lo, ring duh lo mite chu Nangni ka hre ngai lo che u tiin a la hnawl dawn a ni. Vawinia hian Isua Krista ringa a thu hria zawmtu mi fing i lo nih theih nan Lalpan malsawm che rawh se. Mi a hre reng sia zawm duh lo, awi duh lo, khawnvar tui nei lo, thlarau thianghlim nena inkung kaihna tak tak pawh lo nei si lo, lemchang mai mai Kristian i nih chuan. Unau duh tak i boral dawn ni. Chutianga i boral lohna turin Lalpan tun hunah hian khawngaihna hun a la hawn sak che ah hian i sual sim la, a thu i hriat chu zawm la, nunpui turin Lalpan a ko che. Chutianga i nunpui a, Lalpa duh zawng i tih chuan leiah malsawm i dawng anga vanah Lalpan a hruai dawn che a ni. Chu nun duhawm tak mai chu i neih theihna turin tun hun hi Lalpan hun tha min la pek lai hian kan sual te i sim ang u khai. Kan nun dan tha lo te i bansan ang u. Lal Isua Krista hnenah i kir ang u khai. Nula thianghlim fing Isua Krista lo kal huna vana a hruai tur te zingah kan tel ngei theihna turin kan thinlung inbuatsaih ang u tih kha vawiin hian ka sawi duh a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.